zing hian General Conference na tur ser chief Pandal sak kan han ena tuna hian sak zawh thawkhat ani to a stage vel le thanglama khon tlem a zawng ti lo ala oma chuan counter vel te pawh reception counter reception counter ani chu chung te pawh chu lati zo lo deuh hlek ania hmuh pawh a nuam tawh khawp mai a pandal pawh a zau tha a hmuh a nuam tawh khawp mai tunah chuan veng hrang KTP te a in pek na a ropui khawp mai a chumi mai ni loin kauhran unau dangte kan kauhran dang unau dangte Roman Catholic te le kauhran hrang ten thalain ron pui thin boka rem changin alom hle ni ton tum hi kumdang lo takin kanin pui liam a tin a thleng tu ser chip lampo in pu chana ana sa khop maya tuna hian hei zana ten hatlanga a thei tiang hian in hatlangin an chuak reng zel ani hmuh a nuam tawh sawt khawp mai Vang lai ni te hi a rei don lo ve Kan vu lai ni te po chuai nan liama Tu vang i vang lai ni ya Siam tu shereng la A tu zau oi na rong bo se lang che
oi